Aw vawiin chu ka putea fapa ka u Zoliana huanah kan feh dawn a hei motor in kan kal dawn a umm an huan ropui kan zu fang lawk dawn a ni. Aw vawiin hi 2025 December ni thum ni lai ni a ni a tuna ka awmna hi. Tlang nuam ram phar bawk kan tih phar bawk kawn U Zoliana U Zoliana ram a ni a, ka putea ka nu Nutrapa ka pu Taia ka pu Taia ram maw ka ka pu Taia fapa Pu Zoliana U Zoliana ram a ni a, hei ka rawn vawiinah hianin hei Nimin lawkah hianin sawrkhar atangin eng eng emaw te chu an ti fel ve a, vawiin hianin an ram tihchhiat chin te rawn tih lan zuai zuai ka tum dawn ni u te rama ni vangin ka la kal ve hman lo va, vawiin hianin ka kal a ka rawn ti lang dawn a ni. Chuan hei helai hi Kum eng emaw chen kal ta 75, 76 tih bawr kum atang tawh a an lo enkawl tawh a ni a, a rei tawh a, umm kan pian kan pian hma hret atang tawh a an lo enkawl tawh a ni a he ram hi ka pu te ram a ni a nuam em em mai a helai kawng hi. Serlui kawng tlang nuam atanga serlui kawng an laih a ni a helai pawh hi ahh veng chhung ahh thanna tura serlui lam kawng compensate engmah tel lova an lo laih sak kha a ni tawh bawk a hei hi tichuan hei hi an thlam hmasa kha a ni a amaherawhchu tuna ahh. Aizawl bypass road laih an laih avanga company hnathawk te awmna tur an neih loh avangin helai hi ih an thlam a ni a an luah hawh luah hawh kha an dil a awmna tur a awm loh avangin tui te ah km hnih vel a hla ah pu hneh zava huan atangin tui te an la a tihianin tui lakna te pawh hi thui em em mai a umm. Aw hei hi phar bawk kawn lai tak a ni a aw saw lai sawnin waiting set te a awm a tuna ihh Aizawl bypass road sihhmui atanga tachhip va pawhna tur mual lungthu ram te nena a va pawhna kan huan awmna ka rawn sawi khami kawng hemi hi tlang nuam ram a ni a. Helai hi umm tichuanin hei hi tlang nuam dan veng ami Lalpui ram an ti mai a hei hi a hma chuan balhla hmun te thlai puitling chi hrang hrang a neihna hmun a ni a marawh chu leivung paih nan ti hianin ah company in nge ka ti ang sawrkharin an hman tak avangin hei hi. Leivung an paih ta teuh a ni tunah hian aw e khai a ram ngaw te kawng han laih hi chuanin ram ngaw ui awm tak tak te kawng pal tlang tur kha chuan thiah te kha a lo ngai si a a ui awm duh khawp mai marawh chu bypass road kawng tha te. Aaa kan chak khai lamna tura kawng tha tak kan neihna tur chuan heng hi a lo ngai ta si a aw hei hi Lalpui ram a nia field tur emaw tih mai tur helipad tur te pawh anga leivung an dah khawmna an paih khawmna hmun a ni aw hei hi field ang tiat lawih in tunah hian leivung paihna hmun hi a tling khawm a ni. Khi ti lai khi tlang nuam ram chhung a ni a, hmun hrang hrang hi thing puitling tam tak a awm a, hmuh te nuam em em a chutih rual chuan hei u Zoliana te ram ahh phar bawk kawn hemi lai tak hi. Khi khi tlang nuam field atanga a rawn pawhna hmun a ni a tichuan khu lai khu Lalpui ram leivung an paih khawmna ka sawi tawh kha a ni a tichuan helai saw lai sawmi kawng saw aw Aklavya sikul va luhna kawng a ni a. Tichuan heti laiah hianin Aklovia sikul tho pal kalkawng a awm a helaiah hianin khukhuna kinah kan ti lang ang a. Khulai ka ka pute fapa ka putai fapa U Zoliana ram chu khu ti lai kuhva puitling thuau awmna khu a ni a tichuan tihian a ngaw chho khup mai a. Lah hian kuhva zawng tah khang hu ah thei eh thei fei hmu maw lichi tihna a nih chu khatiang puitling sa chi hrang hrang awmna hmun a ni a ngaw dur khup mai thlai puitling tunah phei chuan kuhva hi a tam em em mai a chutih rual chuan sawrkhar in kawng tha Kan ramin kawng tha neih te kan ngaih avang khan helai hi an lai tlang lo thei si lo a, an thlai hmun tam tak hi tihchhiat sak a ni a, componsate erawh chu a tlem ang reng khawp mai a, ah u te huan a ni a vawiin chu ah thla te la ila khan tih vangin tum lo deuhin ka kal a ni kei pawh hi chuan an huan a hmain componsate hmu miah lovin serlui kawng umm. Khit atangin Serlui kawng hi compensate awm lovin ti hian an laih tlang sak tawh bawk a maw. Hei Francis a ni a, U Zoliana fapa aw. Chuan hei hi an kawng hi ti hian hei Serlui kawng thla a nia ti hian thlam ah a hmun rem laiah thlam te an han sa a amaherawh chu he thlam pawh hi company in innghahna tur riahna tur te kawng lai ho awmna tur te awm loh vangin thlam hi ti hianin an han luah sak a ni a hei kan ti lang zel ang chuan hei kawng hnuai hemi hi a thiangin kan ti lang ang e hei kawng chung tuna Aizawl Sihhmui tu. Ahh Lunglei lam panin maw bypass road ti hianin kan hemi hemi kan huan hei hianin kan huan mahnia ka rawn tih lan kha maw ihh khami dar nghak i thih kawn a va pawh dawn a ni umm chuan anni U Zoliana te ram hi hei hi Serlui kawng engmah compensate pawh pakhat mah hmu loin an ram an tan tlang tawh a chumi zawh leh thlai puitling an han siam ta cheng a hei. Kawng chung he lampangah hianin an thlai puitling sa vek tawh kha tihian an hrut chhiat sak ta vek a ni tunah hian a loh theih lo a rin aiin compensate te kha ahh an hmu tlem ang reng siam a rawh chu zangna dawmna tak meuh meuh turin an tih avangin Tlem a zawng a hmingin hmuh loh aiah an han hmu chu ni a, nimin lawk khan an han la ve a, chutih rual chuan ahh lak loh ai chuan ih engtinge a run dal ah kan ti mai dawn mi a hming chuan tlem a zawng chu compensate chu an hmu ve a ni, chutih rual chuan an thlai puitling sa te kuhva te thingthupui te. A tir phei chuan tik puitling tam tak te a awm a, aah a thil thlai chi hrang hrang ti mai ang aw helaiah hian a awm ve a ni. Aw hei hi an thlam chu a ni a, tichuan hei an thlam pakhat hei hi company hovin luah an dil a, an luah tir ta ringawt a, feh changa innghahna tur a awm lo chuan tia helaiah hianin a bulah hian se thlamin an rel leh a chutah pawh chuan hei kan thleng a an lo mu a thingpui no te leh eirawngbawlna te engkim kha lo awm ve leh thlap bawk sia hriatthiam a har ang reng a hei a enkawl tu te kan han phone a lo hrilh ula hei han thlen chang a hahchawlhna te leh thingpui han lumna fahran pawh awm lo ringawt kha chu kan ti a kan hrilh zo chiah a tikhuan. Company ho in an la ngawi rengin an lo luah sak a khu pawh khu kan ti lang mai mai nih chu. Chuan hei tuna a tan tlang a chu kan thleng phei ta a saw lai sawn. Chuan hei double lane double lane tur ania zauh chu zau tha khawp mai hei hi ka sawi tak ang khan kan u kan putea maw kan pute fapa kan u kan cousin nih chu first cousin a nih chu he mite ram hei tunah hian an nu hi pi mawitei lo ding a aw he. Helai bawr vel aw helai bawr vel kuhva kung thatna maw kuhva kung te balhla te that em em na hmun chu ti hianin an tan tlang ta a nih chu umm aw an laih bakah a chhak a kuhva puitling tlem a zawng awm pawh hei ti hian a la min belh zel a. Fur a lo niang a, a min leh zel phei chuanin compensate lak nen chuan a inmil dawn lo khawp mai. Marawh chu tih vak ngaihna awm si lo hei tian nakin zelah engtin nge la awm ang kan hre lo va, document atan dah that kha kan duh vangin ti hian thla kan han la nih chu. Chuan a lang fiah em a saw lai saw Aklavia sikul kan tih kha a ni a hei kan zoom ang e. Aklavia sikul a ni a tunah hian an run tawh a central school a ni a hei hi a kawng a nia hei ti hian a kal zel a kal zel a hei helai kan u te huan atangin a lut phei a nih chu aw aw an lai thui sia maw an ram hi saw lai saw phar bawk kawn kan tih waiting shed awmna kha a ni a tichuan hei a phei zel a. Kan ti le zel ange aw ti hian khi lai khi a ni a, a thui veng vang khawp mai. Chuan pi Mawite ah u Mawite khawi lai thleng nge in ram va ni? Aw. Va kal nal nal ngai ni maw? Zawng tah chu a bilh bawlawk tan chauh ni maw tiraw e khai ni e ui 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 ha zawng tah bilh bawlawk te umm an an ram chin hi zau tha ve deng deng khawp a nakin lawkah chuan helai hi. Tlang nuam khaw chhung tur a la nia Aizawl hi zau zel ang a aw helaiah hian keini pawh ka pu kan kan putea fapa kan u hianin ram min sah thlak phal chuan keini pawh kan awm thla lovang tih sawi theih lova hei. Hei hi an kuhva pawh mawi khawp mai. Hei kawng hi a la bi bo vangin ka phone eh ka ka camera che deuh maithei hei tihian zauh chu zau nuam dawn hle mai a tiraw tik chin e e e mahse thui tham a nih hi umm hei hemi chin hi. Aw. Aw hei hemi chin hi kan u te ram chin chu nia a va thui veng veng khawp mai a hei in hrethiam mai ang a helai phei ngaw thla vek kha ehh engzat vel nge niang aw ram a tih chhiat helai hi a thui ve nia a chhak a thlangin chutah an laih tawh hnuin a la mit belh zel a. Khi kuhva puitling pawh eng emaw zat tunah hian a awm a eh an ram chu i awm ve tak chu ni marawh chu sawrkhar chak tak hian hma la zel ang a kawng tha tak mai kan nei ang a kan ram than than na tur te pawh a ni ang a hei kan kal zel ang a hei a zau tha khawp mai kawng hei mittlin tawkin a awm phei ni chu marawh a kan zoom lawk ang e helaiah hianin eh ka zoom sa a nih hi aw hei tihian saw mi mittlin tawk hetia he lampang rawn ep maw hei helai ngaw awmna hemi. Ka awmna chin thleng hian an ram a ni a, an ram a thui khawp mai. An laih tlang kawng thlangah serlui kawng an lai bawk si a. Khu ti laiah khuan khu kawng a lo lan ruak khu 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 kawng thlang khu serlui ram a ni bawk si a, serlui kawng ka tih nan chu. Kan ram chin ang chu lang deuh ni. Umm khawi lai bawr vel nge? Khu khawi lai kuhva lo lang leh khu hriat. Aw. Kuhva ah khuanin. Umm khumi kuhva thlangah khuan a la a let liam ah a la awm tihna a mi? In buh hmun hlui a mi khu khu a rai lai zawl lai deuh khu. Nangmah han hrisel tha vek vawk la tiraw nuam i tih dawn nen. Aw zuk kal chhin ila umm umm ka la chhuk thla lo nia hei chhuk deuh ah ka kal dawn hei hei pi mawi te chu aha alo umm ka hmingpui nu nia hei kan u hi ih mawi te ve tho ania kei zo nun mawi ani Lalremmawi tiraw u mawi te Lalremmawi tiraw ania. Ani hi hrisel tha lo lutuk ania mahse marawh chuan ramah kal a chak zo vek aniang hei a. Hei khawi hnam te Eh. Khawi hnam te lai la tha dawn hi. Nia. Khawi hnam hmun ber ania chhe lai ho khi hian. Umm. Khawi lamah khan awm ang em Oi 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 khang hu. Kal thei vak mai. Kal thei e. Thei lutuk e, thei lutuk e. Hei an kuhva kung. Kuhva kung ania. Vawiin chu Ramboss ah kan tang a ni hi, Rambo ah. Nia. Mahse tun anga a hun lo khang hu siam hi a thi duh en tia. Ei a chaw rawh awm a ni hi. Hei nakinah aw ai chawhmeh ti rim namah tui duh lam hel ei hei khang haw chawr a ni hi khang haw. Aw khang haw chawr a ni hi khang haw. Aw. Surveyor a eh supervisor maw Pu Zoliana nupui nia chuan he lampang supervisor maw i nia eh eh eh. E chuan hemi kan thlam hi engtikah maw thiah tur in tih? Ka hrelo hemi kan tih dawn a kan laih dawn a kan rawn hriat tir ang chu. Aw nangmahni company a thawk tho te khan an luah bawk sia. Hei hi pakhat a thlang thlam te hi feh hun a duh hun hun thingpui lum nan a kan tih hei kan lo luh dawn lo mut tlat a thingpui no te an lo tar tikhan an lo enkawl fai khawp mai kan inthlahrung alawm mahni thlamah pawh kha kha in hrilhfiah ngai. Aw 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 inhrilh ang. Hei hi lo hrilh a ngai dawn nih chu. Hrethiam em? Laimu hi an mahni. Aw thlam te zawk se thlam a kan sak that leh kha maw. Nangmah engin nge awm? Helai hian awm tawh. Khawiah nge awm a? I riak lo tawh. Company ah tho an thawk ta ni. I riak ve lo. Kina kan lo hrilh mai ang kha chu. Aw hei kan kan innghat dawn a a innghat leh thei tawh si lo a nuam lo lutuk a. Rin thak a la hian lo ding lawk khawngaih takin thil ka zawt lawk duh che i hei componsate hi a hmingin tunah hian tlem azawng chu kan hmu ta hei kan u te hian a ni leh LSC hi engtik nge an tih i rin danin. E chung chu keini chu kan sawi thei lo. In sawi thei lo a. Aw company thawk kan nia keini chu. Company ah in thawk tawp a. Aw chuvang chuan helai kan hna hi kan a leh kan lai tur te kan englo tur hi kan en en mai. E in en ringawt a ka tih zawk kha chu entir nan Khami revenue te nen te kan inbe ta. Nangni kha chu a laih theih an tih hun hun a in lai dawn tihna ania. Chuan helai thlam thiah chu in ti hnai deuh nge kumin chhungin thiah ngai dawn nge? Kumin chu kan tih ka ring. Aw a chhan chu hei hi kan chuan tawh dawn a maw? Compensate hi ngiat leh phawt ila. Compensate chu a rei deuh hret mai thei. Aw niminah khanin tlem azawng a hming mai maiin kan la. Aw a nih chu aw kha te mai kha umm hei an supervisor te nen kan inhmu fuh hlauh mai. Chuan Pu Chhana hi Aibawk lam chu tlang nuam lo an nih loh chuan kan va hre lo a nih chu. A thlang lampang nge thlang Aw saw lam khu lam ang khuan an tui lakna khu kan tih chhiat sak avang. Lungphur. An surveyor te hi lo kal a i an tui lakna kan tih chhiat sak a tia. Torda lungphur motor a lo chho ni chu hei khu duh hle mai a. Tihian. Hian a thlang lampang chin kan zu fang leh dawn a nih chu ah e tikhuan kan u ram chu a thui khawp mai a kan zuk chhuk thla vang vang ang a ah. Hei hi serlui kawng a ni a kan kan zawhna hi maw serlui kawng a nia. Inquiry la hlai em te a? Eh a kawi phawt tihna a mi? Eh kawng a tha a mi? Aw keini chu kan tleirawl deuh reng mai ni hi. Nia hei kan u ram hi an ti chhe nasa sia ka rawn block lawk a nih hi. Aw hei serlui kawngah hian hei hi an laih hian engmah compensate awm si lo va. A chhak khin lai leh an kuhva te engkim mai an tih chhiat sak vek se ka khawngaih a, thla kan lak sak ve deuh lawk a ni hi. Hei an ram hi thui an thlai puitling sa hi kawngin a laih hnan zel a, an khawngaih thlak awm ang reuh reuh lutuk a. Khulai thleng khuanin an ram a nia. E e e aw hei hi U Zoliana ram chhung ti hian kawng hnuaiah tui khuah te a lei avangin ti hian kawng a lai phei a hei kan lut phei zel dawn a nih chu aw kal phei zel ang tui khuah panna tur kawng a ni a thlam awmna khi ehh bypass road kawngin a tan tlang a an thiah dawn avangin he lamah hian he lamah hian mi Francis thlam zuk sak in tum aw mahse hei a zawl nuam daih zawk dawn a zu thlang hret mahse maw tiraw. A hmun tak hi chu nuam zawk ka ti. A zau hle mai. A hmun a zu awm chi la chak awm. Khumi liam ah khan kawh te bel. Umm. Kawh te bel vel a tam. Hei an phui hma kha tam ve reng nen an lo kit a. Kei hi awm tawh lo mawn le. Bawr velah hi chuan pangpar hi khat vek mai se ka duh maw kei chuan. A nuam dawn sin le. Nia. Chuan u kap hrang a ram nen chuan kawrah in inri tih nan maw? E. A khawlai khu kuhva awmna ti hian kawr a ni thla zei zei a. Khulai khuan mau hmun a ni a ti hian e khai ram a nei zau tha a ni min sah thlak ve dawn a hei aw ram a nei zau lutuk a min sah thlak ve turin ka kar ngar ngar dawn ka u hi hei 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 heti laiah hian tuikhuah a laih tir bawk a tuikhuah tur aw hei nakinah tah hian nghakuai te kan la chiah duh ang a. Kan feh hunah hei tuikhuah tuikhuah tur laih tir ti hianin a duh tawk der nge saw lam thleng a va lai lawn dawn le a a zauh zawng hi. Ka tihna chhan chu hrem a hei helai deuh thleng hian va lai se tiraw. Khi kawr chu a chian em khi maw? Aw, khuavang ramri kham ram a hran pa a, ramri in chu buai ngai lo in khuavang ramri kham an tia hman lai chuan. Helai kawr thla hi hei thenawm te ram nen an inri thlakna a ni a, englovah chuanin furah chuan tui te hi luang ker ker lo maw Francis? Luang e. Eh. Eh. Umm. A nuam khawp mai dap dap in a. Umm. Hei hi kan u ram chu a ni a mahse kan sawi leh sawi hnu aw a hmun tha lai apiang kha sawrkar in kawng atan an chuhpui ta si a hei tihianin a chheng eh a hmun tha lai kuhva te a ram tha lai kuhva puitling te zawngṭah te khang hu te balhla te khatiang zawng zawng thatna hmun khi lai bawr vel khi kawngpuiin a tan ta si a a ram chhung zawng a tluanin a tan phei vek a. Chung chu vawiin hian kan zu cover a nih chu e khai a hmun zu thlen meuh chuan a nuam awm reng a chak awm tichuan an thlam ka sawi tak ang khan an thlam awmna lai kha thiah kha a ngaih tak avangin he lampangah hianin an zu inbeng bel dawn a ni awm e thlam te leh tuikhuah te engkim he lamah hian a awm ang a. Nuam takin hun kan hmang dawn a ni, nakinah chuan feh leh hunah chuan e. An lo kit a, an lo hi Lalrama fanu Chhani. Aw. Chhani pasal te ho an sam tirin. An hre hrang lo nge maw ni le? Aw lo, Chhani te chu lawng ni pasal. Umm hei Francis an phui hnam min lak sak dawn kan hun tur. Kha kawng ang reng deuh kha aniam. Khang hu te pawh lo chawr sep sep anih kha kha. A tam mawle an ti thiam lo lutuk a. Phei zel rawh. A thlang chiah khan i tarmit kha dum lutuk a nih kha. Aw i hmu em? Aw hei. Pui hnam a la dawn chu khu. A phui hnam la lai kan lan hi kut hnathawk tu thinchhia a rawn thinchhe dawn khu. A hram chang kha pawi lo. A hang duh zawk. Kan melh leng aw. A thlangah pawh khan a hniamah khan a awm kha. Khi lai khian phui hnam ka han la lawk ang e. Ka han kan la ve ang e. Kan zuang thla nge kan zuang thla nge wow kan chho tawh dawn hei kha tu kha pui hnam lak hi aw haw zai kan han rel anga hei hi an tui lak a kha a ni a tunah hian company kawng siam pawn hei hi an thlam mai bakah tui hi duh tawkin an chen thei a nih chu maw tha em em mai a an tui awmna kan en ang he khai a va tha ve a va haw tha ve thlang lampang tui khuah khu awm tho mahse khu a a englo vek dawn nih hi khai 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 a inbual te pawh chak awm a nih hi duhthusam in a tha a ni tui zem lian khatia zan khua ni tin a lo tling khawm phei chuan tui eng eng emaw zat dah theih dawn nih hi. A nut hran pa loh kha no a bal mai pawh a maw a nu lo a nih kha maw in chhin ang kan in ang a hei hi umm aw a tui pawh a tui umm a lum lo. A tui lutuk in rawh a rim a nei lo hmm tui dang te chu maw eng emawni rim ngher a neih hi hei ka mit e ka hnar hi fing khawp a maw e khai a a va tha ve tui hi hei chu ka rilru ah chuan pangpar chin mawlh chu ka rilru a awm hei tui a tha bawk sia ui Francis ka va nei dawn mawni le in huan hi le aw. Aw lai khuan ka naute khuan phui hnam min lak sak leh tawh thu umm kuk kuk mai na umm tin mahse zawm ai chuan a hran sa daih ula ka ti a a phui dawn mi phui lovang zawm tawh hnu chu maw buaithlak. A cement hi chu vawi khat a inchar ngheh tlan vek loh chuan maw a in hi a phui a sak a chak awm tiraw a tui a hi maw thianghlim zawk nan a tha hle mai tui saw a haw lian tha sia saw. PH nge agriculture maw mei kan chhem ange. Khawn var tui a awm lo va maw mahse meichhenna chu a har lo kan zawng ang e meichhenna tur. An bawlhhlawh hian kan chhem mai nge. An chawp a, an tawh lo sa ka ti e. Lighter hi va chhem theih loh ve. Thing vel kan sui nawi dawn ni. Lighter lighter hi alh thei lo Francis a a kang a lo chho phawt seng in ni mai e alh thei lo a aw lighter dah hi alh thei lo um mei kan chhem ang e khaw lo mi se mau hi awm se pal chen me ka ka mau a um. Mau hi alh duh maw? Mau a awm em? Ṭhing em mai tia mi? Ṭhing. Aw bawlhhlawh ho khi eng emaw chin khi tuah thei ang heng ho hi maw? A rap thlak tur. Luah man nen an phu lo. A ui awm. Tha thei lo. Kum khat pawh an awm lo maw? Kum thum vel an awm ang an ti a. Kum thum vel an awm ang an ti a. A rap thla a hlawk rap thlak dawn lutuk. Nichina ka zawh khan an ti aw. An hrilh tawh chauh em thlam thiah ngaih kha a tih kha. Hei a alh a alh dawn. Thu rawh thu rawh. An thak i kai em lo chu. Hai ha tikhanin kan ei tur kha kan kang a. Thil bel chun dah a kal pawlh chi mi. Engmaw bawng tin leh sangha tin. Ei khat. Thingpui kan lum duh mai maw mawi te in duh em? Kha i lighter hi a tawh aw. An lo mai ang aw ni le. Thingpui ka then na kha awm em? Pa in ka hria nangmah kha. Low battery a ti tawh anih chu. Bel duh lo ho ka ti ta khawm. An te chu ti fai ngai ni. Khitah hi chuanin englo thleng kan tia. Ka phone hello. Hei chhun chaw kan fak dawn a tui dawn ania thing eh thingpui sen te ka battery low a mukbang kan rawn ti lang thei dawn lo hei hi sangha tin kan kang a hei tui dawn lutuk. Tui lutuk tui lutuk. Tin leh bawng chu.